pathian tu thiang lim han ngai thale photila Johanna le khathon pakhatna bungli chang som ni le ni khata mi in pathian ka mangai ti in a unaw hosi se mi do thayani a unaw a mu rengama a mangai si lo chuan pathian a mu ngai lo chu a mangai theilawang he thu pe khi a hne na tangin kan mu ani pathian mangai tu chuan a unaw po a mangai tur ani ti hi Ole voina hian he channel a hian series thar kan ron ti chuak tran dona he series storyline hi battle through the heavens le Martial Universe tenen ain zomani in zavine mu namin ti nge ka beise he thonto hi mu chen chan chinania nula pakhat luali ti mingpu milom then khat laka tanga chan chuak tu ani chumi awang chon an pani inkara hian zoi in mangai na alo pianga ama ero chu har sanna engemo ane wangin mu chen chu spiritual le na tangin no chu ani chumi no chon academy dang azom le a nasataka training nein a mangai tak mu le thei tumin chakle zol atum don ani ma se azin kong hi all sam don lo tak zeta cultivator lom le thil thei tak tam tak chuan akong dan tumin an be thin ani mu chen hian heng har sana zong hi nein midang zong ain at sak zok ani chuan nakina battle through the heavens Martial Universe le he khovel in kara indona number ne to the great ruler diktak chu aniyang ma se he indona number hi athleng mei don lawa muchen hi ala chak tok lawa mi chak ber ni tura abeyangai chu azin kong chu he series pum pu hian min mu tira tum chu ani a thon thua ain sia dana chuan a top dan dang om thei po a oma chuta chuan BTT sa sawenan god level a thlen nuwa le Martial Universe sa lindongan ancestral realm a thlen nuwa tuna muchinate omna the great thousand wala hian an chawanga anni pathum hian the great thousand wala mi chakper chu beihawin an heanga the great thousand wala rorel tu the great ruler ani donani ma se asiam tu te hian eng ending nge an thanti chu atopa chau kan riang soibel zelovin the great ruler season 1 episode 1 chu I hanru chit photang o A movie in Channa chuan spiritual lane an ti hmun alo langa 5 Great Academies te chuan kumsom dana avoi khat in ti siakna an puat sai thina ni chu in ti siakna chuan mortal realm atangin cultivator chak tak ni tura bultan mek talen nei tha tak thalai te chu mortal realm atangin spiritual lane a cultir an ni thina champion ni tumin nasatakin an be thina ni chu in ti siakna chuan tlangwal in sol thiam tak pakhat bi talented MMA muchen ti mingpu chu an academy ai oin atel vea muchen chun upgrade mangin mi a beya amang thiam hle mitam taka hliama mi engma zat a that to bok mi zongjong a hne hnu chuan voile khata elder pakhat chu wana aron langa muchen chu spiritual len dan bo chia ale poisoi lo that tu a puin muchen chu hrem ani tur thua ron soya muchen chuan elder hne na jijuan le a thian ten tha an tum ma sak thu le jijuan chu amo phurtu tak ani thu soin achang le ta elder chuan ngoi mak turinati a thin rim hle a muchen chu lightning mangin a beya ma se muchen chu a hnung tol lo a din ngai na ding renga chuti lai chuan elder dang pakhat chuan muchen chuan thil sual len takatia thi a phu ti alo sei vele a chuti lai chuan chulaya omve muchen a pa chu lo tong chok vele in muchen chuan thil sual ati lo ti asoya ji chuan le a thian te chuan tha an tuma a beilet me ani ati ma se elder pakhat chuan muchen hi omlo se chuan boina hi athleng lawang ti in alo soya muchen hian mi a thata dana bo chia ni ti in 5 Great Academy elder te chuan spiritual le na tanga ngo chho chuan tumta ani wana chuan rorel na dar thalang mirror of judgment an ti portal alo langa energy chak tak chuan muchen chu a hwal vela energy sphere chuan che theilo siamin amanta spiritual le na tanga ngo chho tumin portal lampan chuan a hruai ani chuti lai tak chuan luali chu muchen lampan chuan atlan pheya khongai lo ki ro atia muchen point a mangai chu kal sana hre hle a mangina kawa ma se ti thei om to lo chu min hu chuan spiritual le na tangin mortal realm a cultivation na bul tanga tran le turin teleport anita ani chu min hu asin chu ni engmo zat no ain thaka North Spirit Academia muchen chu ramnga pakhata thuin aloin cultivate meka a cultivation hi abulatanga atana ngai ani
hun engma chen nuwa upgrade chu ena loli chu a chuaka mu chen chuan 5 grade academy sa karon mule nge yang che atia chutia hun man lai chuan voile khata tu emo hian mu chen chu blade mangin aron bei thut meya mu chen chuan anron attack ti shangalin rang takina bum ngala ron attack tu chu tang chiangar ani tang chiangar chuan upgrade chu thunun chungin abe chun zom zela he hian mu chen chu ati thin rim hleya chiangar blade chu ti chet sakatuma chiangar chuan rang takin ati topa a chakna en chin nan chawa be ani thuwa rila mu chen hian level 1 na sensing stage atangin level 2 na spiritual movement level bultran tir initial phase akai chhoto ti a hria chuan makati hle chutiang taka nga sona wang chuan a fak hle the great ruler level sang te hi hanta lang zoi la level som le pahnia thena nia mu chen hian level 1 na atangin bulatana tuna level 2 na spiritual movement initial phase chu athleng chawani spiritual movement hi phase 2 min an thena chu initial phase middle phase le late phase te ani an level te hi episode 2 na chiang fek foin kan soi lang ton ya ti chon mu chen chuan tang chiangar hne na do ta soi ti a hriat thu le a hne theina tu hun rem chang a zon fo thu asaya chiangar chuan in chuang ja thian middle phase spiritual movement level a aom to awangin a hne theinan chu tianga ti kherangai lo ti a hrila anno panlaya lightning a hlo zia hrilin anu izata mu chen chu a zakhle chiangar chuan zaklo turin a hrila hun thataka a hroi don ti a seibok spiritual le na tanga mu chen a lo thlen hnuwa ipa chuan enkol tur chen min ti ani atia spiritual len chungchang a soi chuan mu chen chu angoi renga no chu ani awangin spiritual len chungchang soi dulan chiangar chuan ngai damadila chumi hnuwa an pahni chuan North Spirit Academy lam chu an pan dun ta chiangar chuan North Spirit Academy hian training ne na hmun thatak tak an nei ti a hrila mu chen hena voin hian chu ta chuan a hroi don ti a hril North Spirit Academy chu hmun nia then ani thu sei fein chungte chu East Academy le West Academy te an ni anin biak lai chuan malam panin an kal chun zom zela West Academy a mi zirla then khat chuan mu chen an nui zat hlea spiritual le na tanga hno chu zirlai ani thu an sei an nuya zirlai tu ma hno chu an lom no ti an sei spiritual le mi te chuan an thlang suala an hno an ti sual chu an thachuaka chu wang chuan an ron pai thla ani thil ni zat thak tak ani tin mu chen chu an nui zat hlea chiangar chu an thu sei wang chun a thin rim hle a hrui thua chu ala chuaka chung mi te chu hawin training nan ni lowin midang soi chiat nan an hun an khoral thin ti asoya an chun zom zel chuan zirlai a zirtir hlak don ti in a vau zui bok heng ho ai hian a level a san zo ka wangin an hlau hle hlau thong takin West Academy zirlai te chuan ngai daman dila mu chen chuan chiangar hne na ani chungai dam turin atia chiangar chuan tu po an soi chiat le chuan na satakin a soi sa don ti a hrila chu thuan thria chuan zirlai te chu rang takin an tlan cheta chumi hnuwa North Spirit Academy a an hruai tu Din Siao Baka Master Mo le Master C te an lo langa Master Mo hi East Academy an Master ania Master C hi West Academy an Master ani ve thung Master C chuan Din Siao hne na territories pani te itkara boina om chu angai tu MT azota Din Siao chuan chu boina chuan an in rol don no ti na changa chu ai chuan art exam atana in bo se na lam an ngai tu azok turani ati an zirlai te hi art stage le Haven stage an thren changa art stage a hian a level niam beran oma Haven stage a tur hian level 2 na spiritual movement level tal an ni angai ani ma se exam an ma chon phot angai mu chen po hi art stage a aloma Haven stage a thleng tur chuan exam a paltlang phot angai ani Master C chuan art stage zirlai te hian training na satak an nei ti asoya abik takin liu plana an yang master chu a che tha hle ti asoi Din Siao chu alom hlea Master Mo hne na mu chen spiritual le na tanga hno chu ani hnuwa academy azom hnuin engtiang in nge ma ason ti azota Master Mo chuan mu chen chu spiritual movement level a thleng to a tun tuma hian Heaven stage a alut nge yang ti arin thu in a changa Master C chuan arin lo thu lo sei ve thung spiritual le na thil thleng awang hian mu chen training chu zirlai dang te a in kum khatin a hnu fol to ani ati mu chen hian an mani a el theilo ni in angai heta hian shom tor tir ai chuan a chung te bula I ho tir zok lo long u atia Din Siao chuan ni chung hian training lama chuan hnu fol de ma se inti siak na po hi training na chi khat thawania ama chon ve nge ya tha Isle West Academy te in ilna hi anase hle ni in karia in zilai te thiana le thil ti thena chuan na satakin ha son nge yang atia chumi nuwa Liu Yang chu a u li mu ba nen kan hmuwa Liu Yang chuan art stage chu a boring hle ni in asoya
West Academia Haven State Sky chu angak hle ti asoi chuta mu chen chu chiangar nen an kal dun ti amua athin rim hle engwang chiangar hian spiritual le na tanga no chua mi a pakhat huna man pui du ti alo seya limu ba chon engwang athin rim ti azota liwiang chuan thlathum kalta khan mu chen hian West Academy Art Stage a omjinga achak ber pathum na zirla chu a hnia tuna chon achak ber ani to mai the atia limu ba chon exam la om tur chok ngai to turin atia liwiang hena Haven Stage ilu theina turin Art Stage a pakhanna ini nge angai atia liwiang chon inring tok takin pakhanna ni chu thilhar sa ani don lo ti asoya chan chu Art Stage a hian ama aya chakjok an amlo ni inangai tuna hian a uzok limu ba hi chu Haven Stage a om to ani limu ba chuan East emo West Academy mo in zirlai an thlan chu Haven Stage panin an kalanga training resource tamsok an dong ti asoya he hian 5 grade academia chho theina konga na satakin apui don ani chu a hre chon liwiang chu a phur hleya a una pa thlomna nen pakhat na ani atiam ani limu ba chon ektika emo liu kan hian North Spirit region pumpui athunun don ti asoya chumi hnuwa chon liwiang hian adu du ati theyang ati limu ba chuan mu chena pa chu mu nam hroi tu ania mu chen ngei po hi an young master ani bokatia liwiang chuan an hne thengem ti azota limu ba chuan eng thil pro thengse liu nam hian an hne don ani ati heti lai hian mu chen le chiangar ta chuan training ground laman pana zirlai pahni chuan West Academy zirlai ten boina an siam le ta ti an lo soya chung zirlai te chu an chak a Kingston point hne theilo ni in an soi master mo kan hriat tirvat angai ani an tia chu thuan hre chuan mu chen le chiangar ta chu an mang ang hlia ngun takin an ngai to vungvunga ti chuan West Academy zirlai ten East Academy zirlai an soi salai alo langa West Academy zirlai te chuan an bei sunzom zela ma se rang takin Kingston a ron thlenga a ron dang ta a West Academy zirlai ten en ain bei ta ani ama chabin zirlai pahni chu a beya chu hun chu phang tangkain West Academia an senior zirlai pakhat moyum chuan adula aron hnek ta hetianga beiron ani awang hian Kingston chu hlataka aleng dora na takin a hliama Kingston chuan thinrim takin East Academia training ground na West Academy zirlai ten bidang an ti boi chana zota moyum chuan anui zatle East Academy chu an chaklo hle ti in an mani training ground nge po an humhim theilova workshop an phu hle ti asaya he hian zirlai me che pakhat chu ati thin rim hle in solang du chuan zirlai dang te training ground na bona siam lawin arena an kal mei turani ti asaya moyom chuan mi chungin East Academy a hian hetiang nula mel thatak hian omti a hriat lo thu asai heng milak tlak lo te hi kalsan la West Academy ron zom ro atia chuta chuan a hlim zok don ti atiam vok a thian te chu an lo nuina samaya chu hriat chuan tangkin san chu a thin rim hle moyom chu beitumin apana ma se moyom chuan lobumin akuta aman saka na takina lo ateka ma se Kingston chu ala bei dong chuang lo a bei chunjom zela chumi hnuwa moyum chuan a magical fish mangin Kingston chu na takina ateka Kingston chu leya chuan atlak hului mai na takina hliam belya moyum chuan Kingston chu anu izat hleya min beitur chuan ilanep ma ati Kingston hena level 2 na spiritual movement level po ilak henglawa chuti chung chuan min beilet ngama mo atia Kingston chuan mu chen hi heta hian omta se West Academy mi ate hi hetiang takhian an chengam ngai lovang ti na changa chu chuan moyum chu ati thin rim zol hleya Kingston hena mu chen le ke hi min te khin ngama mo atia muyum chuan a magical fish chu activate sang taka zongin Kingston chu a attack le a phuak na tak chokin a khului mai chuti lai tak chuan mu chen chu Kingston ma aron langa muyum na attack chu alo block ani muyum chu anor le ta Kingston hena a tha em ti azota tuna tang chuan amana boy pui don ti a hrila mu chen chuan muyum chu ama chhon ta alaka boina anayem ti azot muyum chuan thinrim zathian North Spirit territory a hian kumsom dana ve khacho spiritual len lu theina hunrem chang an nei ti asoya chu hunrem chang chu mu chen chuan ati chhia ti asoi ama aya an senior limu bai chu thanita se thila danglam nge yang ti asoya chiangar chuan mu chen hena hun khoral lo turin thrila West Academy zirlai te chu rang taka zirlai zir tir turin ati mu chen chuan moyum chu na takina ateka bidang chu a beizui pakhatte te chuan au samzetin a hne ta chu mu chuan moyum chu a hlau thong ta hle mea
มูเจนชวนทิลสวนเลียนตักอติทูเลUS Academy มีมิจักเบอร์ลิวยังอันอาศัยสักชับตัวทัวร์ทีละการบวตุมาเซมมูเจนชวนกงอลาวดันสกามูเจนชวนมูยุนเฮนะหิมดำตะกัดช่วยดูชวนไงดำอิดีลมาสักพอดง่ายตีย East Academy จิลลาเตปวยไงดำเดียลชวนเราพูดเลยมาเซมมูยุนชวนน่าดูเราทินริมจะเทียนมูเจนชวนเบตุมินเจ็ดอะไรเลยมูยุนชวนอัฟลิมปั๊มชูแอคทีเวตินอาเบย์จุยเลยมาเซมูเจนชวนอัลซัมตะกินมูยุนน่าอัตเทกน่าชูอาลาวบล็อกสกามูยุนชูอามังอังเลเองที่เนี่ยมูเจนให้ spiritual movement level แข็งหิมเจ้าอันนี้เสียให้เตียงตะการจักที่อันนี้เทียตีแล้วถงจะเทียนมูยุนชวนมูเจนจูอินเบงได้ตูรินาตียจูติไลตักชวนลุยยังจูซิไลดังเตเนนอันเหลาเข่งตามูเจนเฮนาชวนมูเจนจูทิลติเทตักอันนี้ทูเลจูวาง spiritual เลนะกัลตูราทันอันนี้ทูเหลาเสียมาเสียให้เตียงUS Academy ซิไลเตสวยสักฮีอัน Academy ติมัวพาวนาอันนี้ทูรันสวยมีจงจงลุยยังอันมูชวนอันมังอังเลอาชันจู arts เตซ่าอมจิงะตุนดินมุนาจักเบอร์อันนี้วางอันนี้มูยุนจูลุยยังบุลาชวนอัตลานเพงาละมูเจนจูอาศัยเชตรันตาเฮียนลิวยังจูอติทินอุระมูยอนจูอาฮาวะมิลักลักเหล่าตักนิทัวชิลอามาวังอินเวสอะคาเดมีอินซาอมนาอันเหล่าโตติอาศัยบอกเฮมินูเฮียนลิวยังจวนมูเจนละมาฮอยะฉันอมลาวะเวสอะคาเดมีจิลาเตอเบยฉันสวยเฟียตูรินาพูตานีมูเจนจวนฉันอมลาวะตูมาอเบยเหล่าทัวอาศัยเวสอะคาเดมีจิลาเตฮีอีสอะคาเดมีเทรนนิ่งกราวน์นาอันรอนลูตาบัวนาอันรอนเสียมาจูวังจวนจิลาก็จิรตีเมียนีอติยาจูทวนเชียจวนEast Academy จิลาเตจูเลี้ยมนัตักตัวอังไม่นันออกมาเฮียนลิวยังจวนติทินริมเลยลิวยังจวนมูเจนเนนะ spiritual เลนะอินติเสียงนัเตลตูระทันอันนี้จูวานในวังเจ้าอันนี้ทัวเสียตุน่าจวนหนอชัวอันนี้ตัววังอินจุดเตียงตะกัดจะเป้าโลตูจวนนัตยามูเจนจวนออราจู activate ลิวยังจูอัตเลนสตาอินเบย์จัวลิวยังอันมูเจนฮีวานในนวังเออัตเลนดิกตักวังอาทันอันนี้อาจจะเทียมดอนตีอาศัยลิวยังเป็นอาทิลติเทนจู activate เชียงอาจูอบวยตะเลียอาชันจูมูเจนเฮียนลิวยังเป็นจูอบล็อกเทอรินโลวังอันนี้จุดที่ไล่ตักจวนมาสเตอร์มัวโลเข่งอินปัญหาขันตบมาลรัวรันตีเชียงอาจูอริลัวหาดัมตะหัวยาอาชันจูลิวยังจวนมูเจนจูอตินาเทดอนโลมาสเตอร์มัวจวนอินส่วนลันดูจวนtraining ground na nilovin arena ani tura ni atia chulai huna boina siam tu te chu na taka shem the ani thu asai chu chuan hria chuan mu chen le liu yang te chu an in ben dai ta liu yang chuan arena in suala du chuan har satna anei lo thu asaya mu chen chuan wiwak vai wanga akut chu ti bor lo adu lo thu chil takin asaya chuta master mo chuan ni som hnu exam nei ani tu thu lo soin zalen takin an in bei thei don ti asaya exam a pakhatna chuan 5 grade academy a lu theina hun an nei anga ti chu thua hria chuan mu chen chuan 5 grade academy a lo hmak reng tu loli chu a the chuaka liu yang chuan mu chen hena exam na chuan kai ma chhon khopang tu mai an chan thei to lawang che atia mu chen chuan exam a uika kai kwal ve langai don ani chu ti in a chang le ta East Academy zela te chu an nui na sa hle chu chuan liu yang chu ati thin rim zol hle a ma se engma ati theilova azirlai puite nen chuan thin rim takin an chuak ta chiangar chu mu chen bula alo kala exam lo tura liu yang ne na in be arem ti chana zota mu chen hian a which arts chu alamang thiam kim lo ti asoya in sual chu atan chun har sa hle don ti asai bo which arts ti hi hriat thiam thei dan tur chuan BTT cha technique kan ti kha ani berang chu mu chen chuan lungai lo turin a hrila athil ti tur chu hriat chian thu le engkim a boy pui tur thu asoya ti chuan episode chu a top ta ani